Hei vawiin ni hian Maumualah hei kan nauten silai tha deuh mai Mizopa kut chhuak an lo siam a, chu chu kan en chiang vel a hei ti hian sava te a kah vek theih mai a hei tia han en hi chuan bur mai a nia tah hian hei hi electronic khu chhunga khu uar pahnih a lut a tichuan hetah hian a hmehna hei tuna uai thla dum kan han hmuh khu a hmehna a ni chu chutah hian hemi kuah hian sih a siamna tur hmun a la nia tah hian a vua silai ang khan a kah theih a a viral a pipe hi a viral kan tih hi plastic a hmang a hlauhawmna a awm lo ve I a ti a, a pawi ber chu tuna air tank kan tih zawk a hi aluminium i rangva khawr ni se i duhthusam a ni a ti a, chuvang chuan he silai hi ah man to tak taka silai lei ngai lo a awlsam taka tla chawp boruaka silai neih theih dan tha ni a ka hriat avangin ah thianten a inlo hmu atan rawn post ve ka duh a. A lo en chiang ula ti hian kan rawn test dawn a, kan kap dawn a ni. A silai hi hei zo thang thang tak a ni. Tichuan kan han kap a, kan han kah dan hmanrua thun dan te kan rawn en vek ang a, hei sanitizer a nia. Hemi hmang hian a kap dawn. Hei tia a kahna hnu kan han en chuan khi rangva te pawh a kap tlang hawk hawk mai a, hei hi Tuna de thleh thluah kan hmuh khi he silai ina a kah a ni. Tunah hian a neithu pa in awn thun anga kan han en chhin dawn a ni. A mu hi thawl lutuk a maw hei hi a mu pangai pawh a ni lo a. Aw hei hi a mu pangai a ni lo a, han kah chhin nan en chhin nan kan han hmang dawn a ni. Aw tikhuan a mu a thun ta a, tichuan hei tunah aw heta sanitizer kha A kap lut ta ni khu ti khuan aw vawi ruk a kap ta ti khuan a chhim ta a i ti hian minute hnih khat vel an nghak ang a. Aw. A tha hle mai hei. Tuna ka kah thar kha hei nge hei a pawp hawk ta a ni. Aw hei a rangva pawt a hei hi chhah ve a chhah tha khawp mai hei. Hei pawh hi tlang hneh khawp mai kha kha kan han hriat tlan atan tiin.